pasal tha chua thanga then som na ziak tu LZCT pasal tha than ru ma te na tangan chuan nu chuan chua thanga te chu zolbuk lampan chuan an kalwang wanga chutia kongan kalai chuan chua thanga chuan pial thleng khuwa chu in eng zat vel ngen ni an khuwa lian em tin thom vunga chuan zota kholian tak chun ni lo in zan hi te chuan tling ve thuak tura ka ngai a lo ti chuan chua thanga chuan ani le ikal to reng reng em an ram chin te hriang chu mo an ti chuan o kal to e ma se ka kal tam lo khom mai chu ti angin ram chin chu ka chiang lu tuk big lo tin lo chang le a chua thanga chuan ram chin hriat lo hi chuan che chual thei nei asang le zuala kan ti mai mai chunga wange ro chuan ka zam ta ti na chu ni lo ania nui hak chung chuan an ti le a thom vunga chuan ani khop mai amai ro chu lungai lo photila nar hnuya ka kan nei chung chuan luleng na chu kanin soi ko thei mai tura ka ngai a lo ti ve le a atu khwa war chuan thom vunga le chua thanga chu tho chuakin an mut bu ten thle fel nu chuan pon laman chuaka manin lampana thui vak lawan kal nu chuan kot chuain ngak tura ti in anin thenta chua thangan in a thlen chuan anu chei relin a lo tho to a fa paron lu tam hu chuan kha ivaron tho ma ve I chafun tur pok a lo pe diam tonia a lo tia chua thanga chu toy khomong lo chuan in siam molin a in pe nu chuan kanu kapa ka kalmai don ania pasal tha thom vungan min nga reng tong an ti chuan zufim khurula mit khap kar lek poi van doi theina ni ti hriala zuk che buan suang che anui na lo ti chuan chua thanga chu an ina tangina chuak ta ko chua va thlen chuan pasal tha thom vunga ba ka midang po chi lo in nga khomin an lo om lai mai an bula thlen chuan pasal tha thom vunga chuan lo thu veri ro khai han kal big nul pon nuam lo ve a lo ti chuan chua thanga po chuan thun munarema reivak lawan nga nu chuan midang ho po lo thlengin chumi nu chuan muang chang to lovin an lo wa na tur mual mam lampan chuan an kalta dia nile nga zoom le hriam kara thlan sa phul kaya thanem takan han thon nu chuan thanem ngai takan han thon nu chuan thom vunga le chua thanga chu kholam pana ho tumin anin buat saya midang chuan lova chung na hi chu riak ve ulamole nile nga ha taka thon nuwa han ho le zong a ha thla ge mai an lo tia thom vunga chuan nia keini zong in lama kan nu chia ten der deb deuh sia heti langa kan bei mai hi ngai ni ha le chau po soi thelo ve an lo ti maya ti chuan atu gain mule turain thaliamin thom vunga te chuan an ho san ta ni zanre kham chuan ni dangang bokin chua thanga te chu an chung ko chuan an ti laya pudar khu pa chuan chua thanga hne na in lo wa chueng tingen zo theang an ti chuan karin dan chuan ni thum vela chuan kan zo thei main karing a lo tia kapa chapchar olen chu pasal tha thom vunga hnung zuin jin katum dewa rem ti lo na te omangem an ti zau chuan apa chuan arem lo na em phei chu ka hrelowa an ti hnu chuan khoilama nge engti turin nge an ti le ria chua thanga chuan anuna ngai tu le don ti hria ta wangin khoilama nge ka chiang chi lova ran ngo zona ti poni ma na engma thil chiang takero chula om lova kalau soi thu phung ve mai ni alo tia apa chuan chuti ngani zongin harsat na om lo tura ngayang alo tia thom vunga po so nupui nei rual chu ni to an u nau tlong son ni mai sia lian pui po pasal nei don se a u kal san ngot so chu a hre ve dona chu wangin nupui nei wata ngai ni alo ti le bor nu chuan zolbu kai turin chua thanga chuan a chua san le ta zolbu pan lo chuan thom vunga te lampan chuan akala awathlen chuan lian pui chau chulo omin oho thanga te lol chu lo thuro ivaron ma ve alo ti luama
chua thanga chuan ma te nang o yu hi makhal har khom mai nang ma hi felani an ti chuan lian pui chu lo nui ara oi felte nang arwal pol lo lau hen mi hi tur na sa thin lutuka a lo tia ani le khonge om reng renga zolbu ka kai to ti na em ni tian zo chuan kawadai leng lo ka nge ti ni kha a lo tia ani hei lian pui email te thasia pasal nei te lo tumril ru vereng to lo mo tian fiam chuan lian pui chuan pasal nei lam hi chu galangai tu lo shim shima chu ba ka heti ma hi kan nia tu man mo tan min du lawanga a lo tia mai maya iu pasal thania khotlang ta na tangkaya tu manan musi thau lawang cheu soita mai mai la mi hian an en thade oreng chewa an ngai sang riau cheu ni o chu wang chuan film kurla email tha in ipian te nala mi palaka hian ming hliau na te ilo nei mai mai nge an ti chuan lian pui chu nui arin nia kau po hian chu min hril tam khop mai a lo tia chuti lai chuan thom vunga poron lutin than ru ma tein lampan chuan an chuak ta pasal tha than ru man som koi nu chuan lal in panin an kal tlanga lal in an lu chu lal sai liana chuan makti mel takhian alo ena oho ka pasal tha tela ni reng chuan engthil nge ni ta alo ti hluta thun mun ten an rem nu chuan pasal tha than ru ma chuan lalpa hei pasal tha thom vunga hian engemaw thila biak du na che neya an ti chuan lal chuan thom vunga lam chuan hoya e khai engthil nge ni ta awa poimo om ve an tia thom vunga chuan lalpa itan chuan a poimo em ka hrelowa katan chuan a poimo khop mai an ti chuan lal leupa te chuan an ngai chang thap to maya hei chapchar ole na ni chho mai dona hemi chung hian kanu le pa phu ba la tura kal ka duwa chutiang chuni ma se kadu na ringo ta om thei kani bik lova kan lalinia irem ti na lawa kal chu ka du bik lawani chu wanga irem ti na la tura in ron kai po kan nie an ti chuan an bei se lo lam dai mai ni nen lo sai lian po an ngoi deuh wanga ao han thian kharin oho ka bei se lo lam dai mai ni ka ti isoyang khan itan chuan a poimo viau chuan ka ringa amai ro chu khuale khuain mel mak na thleng thei nia nangma nin ni ti hrelovin che tinan la theingem an tia thom vunga chuan lalpa ngai lo lama ngai lo la keima ngei ka ni ti hria se ka du zo ka ni a lo ti le tlat mai lal sai liana chuan nang poni se thutlu nan siam mai chu avahar sa deu em kaupa teu enge moin ngai dan ni hlom le tlang ta khan an soi teu an ti chuan upavula chuan lalpa ke chu rem ti sak mai kha tha ka ti e kan pasal tha kan khota na thei top chu tu nia a lim na chu kan lim na ni rualin a lungai na po kan trom pui tur ani don lom ni a lo ti chuan upadang te po chuan an thlop khop mai lal chuan chu kei po karil ru nia ma se ron zui tur chewin tu ma ron tir lui katum lova zolbuk lama thilom zia soiula tlom ngai thei te no mani chuan mi som nga bak chu hruai lo ula thang an tia thom vunga chuan nilovel alpa hei chu keima chin fel tur thilania nun thap ngai thil te ni wangin tu ma dang tel velo se ka du zo ka ma se hei chua thanga hian min zui tum tlat mai sia abak chuan khuai lo lo lum ro se an ti chuan lal sai lian chuan thom vunga chuan en vungin ain thla hrun zia le a huai sen zia chu a hria maka ti zo ka ni ngoi te in thla hrung lutuk ma ta che nang pon nun tha pin kan khota ni bei thina engmain thla hrun na turom lo ka soita kang khan vai kal ngot kha chu thil ti chi ni lowe kan ti na mai nia zolbu ka zukal ula tlangwal tlom ngai thenom nualin karing alo tia thom vunga chuan lal chu lom thu hril molin
เองป้อนี่เซลลปาชัวทั้งอันเห็นกันกัลพอตังอาตีไงน่าตังเลวนี่เละมีดังเตจุกันปุ่นเละโซกังเองมาเชลวินรีโซเซกดูเลวตีเละเดวตลัดตากาจวนลลปอจวนเสถียมินเอ็นทิลตุมจุเอาไว้เส้นข้าวเวียวใหม่อินดูดานันอิตลัดสีจวนกันเนียลโลไม่เจ้าโลวาโซละมาจวนอินดูหุ่นกัลไม่โดนเนี่ยอาตีตากาจวนลมทูไซมอลินลลอินจูอันชัวสันตาพิจาริเตนันเห็นจวนอินจูงะไม่โลละเองตั้งอินลูจวนอันดีละพิจาริจวนเหลาชางอินไม่เองะชัวทั้งเตเมลันหมู่จวนโอ้โหกันภาษาชาเตลานิเรงเจ้าจวนเองที่เสียกับอินาเตรอนจวงกายเงยมวยนี่เลยมักตีเมลตักจวนอันตียาทอมวงจวนเนี่ยกับพี่รอนเลนที่กันตุ้มทีน่ะมาเซหุ่นที่กันในเหล่าทีนลุไลลุตุกาการรอนลังเทลกเหล่าโซกันนี่อันตียาอันนี้ตักจุโมเลอินเฟลเลไม่ก็อินาเฮียนรอนจวงกายนอมไงเมลลว่าอินเมลกันมุทุดข้ามักกติเดวานี่อาลาวตียาชัวทั้งจวนเองพ่อจุนี่เสเหยอีกุมฮิอาตัมเวเดวตัวเหล่าเตยในเปมตีอันโจจวนเนี่ยริลูฮิจวนดูอินจากวิวไม่ละกันท่าเฮียนตินโตละวันนี้ฮีอาลาวตียาชัวทั้งจวนอินทัชุงเหล่าละให้บุกันในนัวลมายกันเจมารูมาจึงให้บีเขาระวังอันตีจวนปิเจริจนลมทุเลาใส่มลาทอมวงจวนง่อยแต่ให้อินพ่อฮิเริ่มจ้างดูชัดง่ายนี่ฮีช่วงเวลที่พ่อฮิกันทอมชาโลโลดอนเนี่ยฟูร์ปุยมาชนไม่ตูร์กันนี่บอกเสียอาลาวตียาอินเลี้ยงเตนันกอมเทียมบอกาเฮมิซานเซตที่จูปิเจริปอนัวมาติตักเซตันีจุดที่ยังนี่เต้นเลียมเละตากาจวนชัวทั้งเละทอมวงปอจวนอันเลวตูร์จวนวาดเจ้าตัวอันจากินันทอริมบอกามีดังไอจวนอันเจ้ามาเดวานีจานาจวนจลบุกจังนุลริมตูรันชัวดาร์นัวทอมวงเละชัวทั้งปออินลำปันจวนอันโฮเลียอันนี้นันเห็นจวนอาปาเจ้าเลวอมินชัวทั้งจวนมักตีเมลตักเฮียนก็ป่าคุยเงยกันดูฮีอันตียาข้าพี่อาวิคานรอนกว่าฟันุยนาวเวนิโอเมนังนาวอิชาร์เทียมเดาตีนรอนปุนาอันตียาทอมวงจวนอาริมจังเราโจกันอีจูอันตีจวนปุดาร์คุปจวนเมงพอกเดาเฮียนเองทิลเงนี่นุลาเตปอยน์ริมโดนเราตีนังอันเราตียาทอมวงจวนเนี่ยกับปดาร์ให้เราลำหนาเตกันโจตะบอกานักตูละมาเฮียนเปียลแทงข้อลำปันินชัวกันตุมาอันตีทุดจวนปุดาระจวนว่ามักอมรุมเวปอยหมอเลนยังโมอันตียาโอ้ปอยหมอจูนี่ไม่ตีนอันกัลชันตูรจูเจ็บเขาเราจวนสอยตาปุดาร์คุปจวนขายอินใบไวอูนาวเลไม่โมอินูเลปาเตปอยน์อันผู้ใบลักสักคุณจูงากเลลตะกันทีร์การิงาติจวนชัวทั้งเห็นจุยเวใส่ดูเดาตีนังอันติจุยาทอมวงจวนอันนี้นัตกาจวนมินจุยเราเสกดูโจกามาเสอามาเบรเห็นมินจุยตุ้มตลัดไม่เสียอันติจวนปุดาระจวนอาชารอนเทลเวโรเซมีปะฟานียตอนเชียตัมตักเห็นในเวงไงเนี่ยจุดที่รัวลินอิจวนติฟูไม่ยังตีจุกเหล่าคบไม่อันตียาปดาร์อีฟปัจจันจินฮิอันสวยป่วยเชงไงเมียวเหล่าตีนายมนี่ตูน่าจวนอาเตลวินเคียงกลางคัวเห็นรัลกันมาชนเทเหล่าจูนี่ฮิโมอันตียาปุดาร์คูปจวนนุยสุกจุงเฮียนเอ็งปอจูนี่เสม่วงจางเลวินกัลโดนเนี่ยอินูเนเนรอจวนชวนลำดังในอุลาจุดที่เราจงเราท้องแรงหุ่นเละนี่เชียร์แรงมีอันคุมเละเชฟไม่โดนสินอันที่จวนนุยฮามาฟิล์มคุลตูรานินชามอลนูจวนจลบุกไกตูรินอันชัวสันเลตาตูน่าจวนเคียงกลางมีปุยตำจอกปอยน์เลวว่าจุนเจ้าตา
zana chuan atuk mai chu ngal tumin thom vunga te po an ina chuan an ti tia thom vunga nangen angin pasal tha than ruma po aron tel vea lian puero chu atana hriat tu la ti lo wangin thom vunga chuan a thian tein lama atir bo thunga than ruma chuan naktu ga chuak ta ula nieng zat vel ngain thangang tinan zota nili vel chu kan thang karing an lo ti chuan eng tiam malak ngei tum an ti le deuh tonga thom vunga chuan ka hre thiam mai ri lo atu berin nge kanu le pa kha that chi hi ka hrelowa chuti ni lo se chuan vai ma lovin a that tu kha bitum mai la thatu rania a lo tia than ruma chuan phim khur turan cha molin chua thanga chuan atula ni le anlal kan man ma sanga atlangwal te kan chau to maeng chu an ti chuan than ruma chuan chu zong a hlom lu tukang an lal chu lo man ta po ni ula pakatin an tlangwal te ma chona ngai don ti na nia an tlangwal pakatin hne chuan an thina rim sau dona arem dan danin che tan tho du to mayang a lo tia chua thanga chuan an lal ber kan ku taom to te chuan che tan tho ngam do nem ni a lo la ti rama than ruma chun nui hakin irem ruat dan ka chu tlangwal som rual velemo mi som nga rual vel tal tan lo chuan thil ti chi ni lo nang ni chu pahni chen ni dona ikuta lal omin thom vunga hian an pasal thain malbei puita se thom vunga hian ne na changpo ni se an tlangwal ten an bo zui du thowang nangin han puingot don la an lali chua zalen ti na ni dona ven thon turan nei lo phei chuan pial thleng tlangwal te chuan chena sau to mayang tia thilom zian soidap dap chuan avai bel te la kain an fo pa thom vunga chuan nia atira chuan kanin lan ri lo photanga an tlangwal tlafal dewa piang kan da thanga chuta kan hun ton dana zirin khuwa po kan halang kan du le salpo kan kayenga a thei phei chuan kan khomi salan kai nuala chung te po chu chan chu kan tum don nia kan laka za ngai nan tla cham maya chu wangin an chunga za ngai nalan tir vak khi ga tum big lo an ti le chuan than ruma le chua thanga chuan an lo en ran maya a mela tang chuan phubalak chu tumru hle ti pon mu theya than ruma chuan nia irem ru na chu thae in mel ma te chuan hne ngei ula a tulani chuan miron pun hre hau su tuna poron kalve ka du viawa ma se kholam hi ngai tha ngot kha thiang bik si lawa kalo nga chang reng don cheunia an ti le dapa atu ka chuang mai to turan ni wangin rei tak meng lo chuan zolbuk laman panta atu ko vartan de ti chuan chua thanga le thom vunga chu tho chuakin an mun na ten tel fel nu chuan thom di takin an chuak ta atu nilengan kal ngan nu chuan chua thanga te chuan tlailam zan re hun ani chuan zar kon ram chung chuan dai lu towa korateom na lain thlen chuan thom vunga chuan helai hian zan ria kan rel phot donem ni mikwal na zan ria va ei buang barvel kha ain thashu no me mai an ti chuan chua thanga chuan alo hnial bik lova ti chuan an phurteng hatin thingten an foma vai bel zuati ti pain zan ria tur chun bola an cho chum minan nga lai chuan chua thanga chuan zar kon khu atang hian eng tia kal zel tur nge tinan zota zar kon atanga zinga kan chua chuan zan ria par hun vela chi pui kan thlenganga ta chuan zan kan riak don nia ti chuan atu ka tu thonai main kan chuak lenga chomakal vela kholian vak lo sailung khuwa kan thlengang ta chuan chaw lovin kan kaltlang thunganga ram palai lenga zan ria na kan ngai tu don nia atuk thonai hun vela mual chuan khuwa kan thleng lenga ta chuan mel hriat po ka nei towa ta chuan tuk thuan te po bar kan tum don nia chuta tanga tluang taka kan kalani chuan tlai thim don hnai vela chuan pial thleng khuwa chu kan thleng to mayang tin an kalna tur chin chu an soidap dapa an cho chum te min ta ka chuan zan rian bara zan ria bar kham chuan vai bel ten pak talin chua thanga chuan
zar kon lal ina chuan va thlen chi ni don hau lo maya tuina nge kan thlenanga an ti chuan thom vunga chuan vaibel pak talpa hian lungai ma ta che pasal tha vom sa ta po ma a tula ni le thang hningi po kan thlen chil mai turani a lo tia chua thanga chuan nia in soita ka chuan thangi mu na hun pom thei don lo ani mo a lo tia thom vunga chuan i soi har ka ti reng ani kallama chuan hun kan nei don lova dam tein kan ki le tura ngai la ta chuan hun thol po kan nei tura ngayang a lo tia chumi hnu chuan kal le ngatin zan thim chuan a ron nanga chol khomuang lo chuan kal lui zelin pahnih chawan ni ba ka an chak dun boka leng ho hun vela chuan zar kon ko chua chu an thleng ta thom vunga chuan thlenin zon kan langai sia chol muang lovin lut mai miang tin kho chung lampan chuan an kal tlanga khuan lu chuan a re rui to mai thui kal lo chuan thom vunga chuan in ma saber bula chuan in chung lama thoma om lo chuan ngai thla mi pa le me chera phun sar thoma hriatin mi khualan thlen theilo chuan zota in chung lam thome ro chu re ngal mak mai rei vak lawa chuan khual chiang e khual tha aron tia thom vunga chuan khual tha kan nie zan kan ria kanga naktu tu thwanei main kan chuak leang a lo ti chuan in chung lama tang chuan pen thoma ron oma kongkhar chu ron nor tolin mei chernen pakhat chu kongkar ron da ka na mei engken hnuaya thom vunga te hmelan mu chuan e khai khiang tlang pasal tha chua thanga te ni reng chuan lo lu ro a lo ti hluta in chuan lu hnu chuan vom sa ta chuan mel hriat lo ni tura kan ngai chewa ka arem lai khan loin hat teu khai an ti zunga anu pui po chuan lo be ve sot mai thom vunga ten tuyan in zo chuan lom thu ten soin chua thanga chuan hei hi in aniang ti ngai na reng ka hrelo hei hi inu pui ti na em ni an ti ve a chuti anga eng ma soyan rik hlut nu chuan zan rei mai don sia vom sa ta nu pui nu zoni chuan an mun na tur ta siam sakin rei meng lo chuan mut zain relta atu khuwa war chuan in phi harin le ka puya tangin khuwa chuan an chuan pa thom vunga chuan zar kon lal chu kanan mudon talo chu nia angai dan te lo ni lo viawanga an tia chua thangan chan tuma ka an zuo lai chuan vom sa ta chu in chunga tang lo chuakin thom vunga thu soi top lam chu ron hrepa ka kan lal chuan lung lova la lovang amai ro chu kan mu ve hrim hrimangain ti chuan in thu ni se aron tia chua thanga chuan nia lal thu keng te kan ni lem lova lalin han chuan kai chan tur po kan nei lem love a lo ti ve a vom sa ta chuan nia adik chiani kai lo mai ro a tula ni le thilom zia ka lo hril don nia ni zan in on thleng tlai sia tu thuan ei khama chua le main tum chuan thangi point lo man don lo ni mo chua thanga mel zau pa chuan an tia ani chuan ani mel hi mo dam takin kanon ki le tura ngai la ta chuan kan tlo to mai don nia a lo tia thom vunga chuan nia hei kong tluanin thangi tlo man don lo wanga poya ti thu soi reng maya khuna om mayang tin karon nema ma se kan tlo le man don si lova min an kum kong tluan le don chu ni hi mo an ti chuan an nui hak loma vom sa ta chuan taktakana thangi chu thilom zia ka lo hril don nia ngai thata khan ka ro khai a lo ti le chuan chua thanga chuan pasal tha nge dot po hi oi om tak hian in soi thiam mai zela ke niang don toi deuh tan chuan in soi hi thu take mokan ti zel mai chu ni hi thom vunga mel zau pa chuan an tia engemaw chen an ti hnu chuan tuk thuan par turin in chung lama chuan an lut ta tuk thuan te pur takan bar hnu chuan kam thain thla luamin an tumram lampan chuan an chuak le ta khoya ma khumuang to lo chuan kal zelin ko chuan thlen po chuan tu man lo la om lo
จุดที่รัวลินอันมาอันกัลนตัวละมานุลปลีอินซุยเดียจุนวัมมัวทอมวงจวนที่แต่นุลหูซอยอูมังเมียงอันตีจวนชัวทั้งจวนเรานุยสุกไม่อันพังมาเดียวจวนทอมวงจวนงอยแต่อันจีงประคัดโซทั้งอินี่เราโมอันตียชัวทั้งจวนอันนี้อมพวกเชลเวออันเราตีจาวาจุดตาจงทอมวงจวนงอยแต่อันนี้จวนที่เฮียนจียงมายังตียลุงเตประคัดจวนชารินเราเอ็นรอตีป่าจวนทั้งอินี่อาเสียจวนนุ่งนวักเราจวนอันฟมาอันนุ่งอันรอนฟมานี่เตียเสียตินจูนุลาปอจูดิ้งจัดไม่นุ่งลำจวนหอยเล่ตินอามีหูเตะฟังจวนเมงพาร์อนาทอมวงเตนบุลันรอนเทนปอจวนจ้องไม่นะจางปอเชลาขายทั้งอีกันมักวิวเอ็มนี่ขัดเยพุ่งม่วงไม่มินเอ็นตากอันตีจวนทั้งอีจหาร์จอกินโอ้ยเอ็งติงเฮตาเอ็งติงอันติบานักาชัวทั้งเทปันนี่จนนุยจัดเล่ไม่ทอมวงจอกจวนเนี่ยให้อรันงาจงอินกันจินโตในกันตียนี่จานเลี้ยงหัวหุ่นเวลคันกันรอนเทงคอยมาเลียนนะหุ่นข้ามต่อสีลาวาที่ยันกันตุมรำลำปันอินกันชัวเลโดนันนี่ฮีตีนที่ลมเสียจวนสอยทั้งอีจวนชัวทั้งอเมรัลป่าจวนลาตากระจังกันขัวรอนปัลตังอินกัลทูปอมินชิลเมียลาวโมอันตีเจ้าจูชัวทั้งจวนเนี่ยอุทอมวงสวยงคันกันรอนเทนหุ่นคาดหลายต่อเสียหันเลนชัวเลนจีข้านิโตเล่าล้อมเลยเราติเวมายาทั้งอีหลาจวนจิงการะตัลปอหุ่นในเราตีนายมนี่ลาติเซลไม่เสียชัวทั้งจวนเนี่ยอุบมซาตันกันกัลนตูร์จินมินศิลารอนกัลนหุ่นกันในเราเนี่ยการิลรัวช่วยในอมเรงหัวละมาหุ่นทอลแต่กันในโจกันตีตาริงวัดไม่นี่อันตีปอจวนทั้งอีจูอลุงอ้อยไทยจวงเราหอยมักป่าจวนอันนี้ตักจัวลวงตะกินินกัลโดนเนี่ยตีนอัดเฉียนเติมนั่นลำจูปันตะได้ไม่ทอมวงจวนชัวทั้งจวนเมลอาราลินเข้มตูรจวนตียอันนี้ละจวนนั้นหูพูรเมลขบ้าทั้งอีละมาจวนต่อยเพยสุดินทอมวงจวนทั้งอีเฉียนเตเนน่าจวนติรูเฉียนเตอูเกนี่จุยเราวักลังอูอันตีตากะจวนอันนี้ปอจวนเสถียมตะกินทอมวงจวนซุยเวไม่บอกาเองมาเจนนัวจวนชัวทั้งจวนทั้งอีตักตะกันลุงละวะละเราเตรอนโตเจกะดูลุตุกามาเสกันหุ่นในนาจิรละวันนี้อันติเลียทั้งอีจวนอีรอนกัลนี่จวนเริ่มจางอีดับตูระกะเราง่ายกะเราไปเสยสร้างมาเดวันนี้อันติเลียเขาไม่ชัวทั้งจวนมินริงรอกันรอนหัวละมาจวนหุ่นทอลจะปอกันในโจกังกันรอนเล่งเงยยังอันตียาทั้งอีหลาจวนทุตักเงยโดตีปอเชียตาฮารารินงามิฮาร์อัลติฟันไม่เสียชัวทั้งจวนกันรอนเล่งละวะกับเมลิมุลาวนี่จวนกะทีตีนานิไม่อันตีเลเดอุดลงตากะจวนทั้งอีจวนดักชัวรังคบไม่เอ็งปอนี่เซเบเซนันเองกะเราที่รังเจดำตะกินเรากีเลโดเนียอารอนติเวตาติโรกันเชียนเตกันมักมินติลุตุกังตีนอันเชียนเตจวนเลตาเรวักเราว่าจวนอันว่าภาคเลไม่อันนี้จวนเราเฟียมนักกินทั้งอีจวนช่างเล่มเราจวนอันหนุ่ยเลดไม่เองหมดเจนันกัลตานเลนูจวนทั้งอีจวนเฮ้ยกันเป็นนัตูร์กันเท่งตัวกลวงตะกินินกัลโดเนียตีนอันตุมรำลำปันจวนอันเป็นสันตาเองหมดเจนันกัลเลนูจวนชัวทั้งจวนอุทอมวุงไม่ท้ายอินาเตกันกันเทนเลตากินจอมเฮตูร์ตัลฮิกันอินตุมเหล่าจวนอันตีจวนทอมวุงจุนุยฮักินอันนี้โดนตักโมนัดจางกัลเราเชฮะเหล่าไม่เองปอนี่เสให้คุยกันหลัดลุตุกโตลวะจานินจุกุดลองอินินลูดพดไม่แต่งอตีนชีปุยขัวจวนปันตาชีปุยขัวจวนสันขันเรียกินอตูกะจวนอันชั่วเลียเองหมดเจนันกัลเลนูจวนมัวจวนกดชัวจวนเทงไวเบลเตจวนชุดจนลายจวนชัวทั้งจวน
hanen mai chuan an khua chu len mel viau mai ka ti an tia thom vunga chuan in zanu fa chuan an in chal ve a ma sen tling lo mai theini alo ti thunga chua thanga chuan mel hriat nei ni om khan in soya ikal to reng reng em ni tian zo chuan thom vunga chuan o kal to e kan khua thing her lal le mual chuan lal hi anin ti chengai lova kan khuai ain hlat le tung lo boka kanin kalpo ngun viau mai alo ti le maya chumi hnu chuan khachung lam panin an lut ta naka tu chuan bar hun lai vel ani boka khuan valu chuan kholai chu re duak mai mihring hmu tur ponom meu lova chutiang ni ma se alo hmutu om chun te ro chuan an en du ngang mai thom vunga te chu kal zelin veng hmo lama in pakhata chuan an luta in nei tu pain alo hmu chuan khai o thing her pasal tha thom vunga tela nireng chuan loho ro khai hei tu chuan kan lo bar kham chia han bar ve nga ro a lo ti hluta kan ri la tram lo ve kan on bar towa tin a lo chang na in nei tu pa berin ei tu ra ti tlat ta ka chuan an ni po chuan an thleng pui chuan an kil ve a sakisan lo me boka rin ai tak chuan an ei tui phiana tuk chuan ten bar kham chuan in nei tu pa chuan a ti rain zo om takania eng ti helam lama te kan hmu hlol mai cheu chu le in khua kha an runin ka ria eng tin ngai nom ta tinan zo ta chanchin an in hrelo rei to boka zo na ponga khop mai thom vunga chuan an kal chan chuan soidap dapin tun lai pial thleng lam hi aral mun lai niam chanchin hria te nei lo mo tinan zo ta buang thanga chuan tun lai chuan ral muang veu in ka ria che thun tak po ni ka ring alo tia thom vunga chuan kan khorun na abul tum tu hriela chu vai hmalovin chu bitum mai la thaturania an ti chuan buang thanga chuan o pial thleng lo du am zia te chu hre mai lovem ni in lal kha lal ho sa ve takani ti hria a thi le dar te kha awt ani mai lom an ni chu ka ti dot lova ke zong pial thleng lo rem ruat na ba ka ni ka ring lo a lo ti mai sia runin ni ti kha kan hre mai lova kan hria chuan ni lo liam nual towa kan lalin ruang hlom tur tal po wa chian teu tin min tira kan va thlen chuan ruang po lo chetan towa kan theiang ang chuan kan han phuma ti thei dangom chuang hek lo le kan let le taringot mai ni an ti chuan thom vunga po han tho hakin eng po ni se alo mo me lain kham lo viau mai la arei rial thei kan ni lova pial thleng panin kan chua le mai lo chuan kan tlai lu tukang an tia buang thanga chuan milo nga kula kanin siam venge alo tia ngoite orontel du lo mai ro thile dam karania lovan doi paltala inupui fanauten zom done mai tia thom vunga nalo dan chuan anila chuan enge mole mi pale ar luisenin damreng kan tum hleine he thilai chuan min dang du lo mai ro karil ruwa ka veina hi rei towa alo ti ve tlat mai sia anu pui bula chuan thilom zia han soin chumi hnu chuan thom vunga hnena kan lal le in lal kha in thian hnai takan nia itum dan te han soila tlangwal tam zok po pui tur chaina tir du main karing tia thun ron chuan thom vunga chuan nilove keima ni wanga midang te nun der thongan om kha karem tilawani chuti nilo se kan khua tang point tlangwal engemaw zat kan dalin hruai turin min tia kan panhiron chua hi kan du zo kani alo ti ta ka chuan thom vunga du lo ti lui harazia chu a chiang boka buang thanga po chuan anor lui du talova an kal don chuan anu pui hnena cheminu min ngai tu lo la dam takin karon kir leang min ka chanchin an zo che chuan ka zin thui ni lo chang mai don nia ti zong soin an ina tang chuan an chuak ta engemaw chen an kal hnu chuan thom vunga chuan pial thleng khu hi akal chu ka kal to na aram chin hi ka chiang lo khop maya nangi chiang dawng chu mo an ti chuan buang thanga chuan
chiang te re nge a chim le mara tangin kholu na oma marla ma tangin kan lu don nia an khuwa tang lavak lo chaklama ken pu ka oma ta chuan kanin ngatang a ti mia maya chua thanga chuan July chun hrelo ti na nge an kalpo tam lo zo a him lo palange a lo ti zau chuan buang thanga chuan an tlangwal te zinga son hretok pon mai theya ma se tam zok sa chuan an hredon lo ti ka chiang tin tatang chuan kho chung pom mu thei dewa uluk taka thir chuan mihring chetla pom mu thei mai thei ni a hrim thua engru man na ngei nei tin thom vunga chun zot le ta thom vunga chuan tuna chuan a tam zok in lo an wat zo tonga an tlangwal then khat po sapel ten an ram chuakin karinga mikhual angin an khodai fem lama thlengila an kho boruak te kan chian hnuwa chet kan tho don nia a lo ti chuan chua thanga chuan ngoite eile in lo in rei tak kanom thei don si lova kan nei sa hen rei min dai don hau lo ni o chu wangin arang lama kanin chin felanga yang a lo tia thom vunga chuan ani chuan thanga ruam man na engei nei han soi ve reng reng te a lo ti le ta buang thanga chuan thom vunga ron hruai tlangwal chuan en thina tlangwal naran aya adang lam na chu hrelo a hmel le pian phunga ni se midang aya chung chuan na em pom mulova chuti angani kara pasal tha thom vungan an ron tlat mai chu makati dewani chua thanga chuan kadu dan chuan zanin lala hian anlal in lu chuela tuma hriat lovin an lal chu rek chuakila dailama kan kalpuyanga ti chuan ahim china thing heran run na chan le amazing hlap tu kan zo tanga kan du kan hre thei ni chuan a chena zual ho kha kan bitum le mai nga a lo ti mai sia thom vunga chun chek tlakin pasal tha buang thanga lam chun hoya enge kanaw ruam man na chui ngai dan le an ti chuan buang thanga chuan ngai dan thatak chunia ma se aro rum deuh chuni an tlangwal zong da thatur chuan thil thei ni lova kan du kan da than hnuwa i duangin khuwa chu kan hal mai turani a lo tia chutia ani poina lo thlo ve ta ka chuan thom vunga chuan ani chuan khuwa lut lovin puk lama chuan in ngatila ta chuan zanria pokan bar mai nga ti chuan zanria bar kham lama muang changin khuwa kan hnaianga zan lai vela an mut tui lain lalin chu kan lu chuanga ti chuan a thamai ngem an ti chuan a thian te pahnih chun lo bungat ngata buang thanga chuan engpo ni se pial thleng ram chunga kanom towa eng tik lai po kan film kur hi tul in hriam kha in kut khan hlat hau su se ti pa chuan puk lam pan chuan ma hruaya har san na to lo chuan kal zelin pial thleng ko chungan hnai viau to ti chuan buang thanga kai hruai na in a mar lam hoi chuan khuwa chun hel ta khuwa thim deuh chel to ti chuan buang thanga soipuk chun thlenga anin nga fel nu chuan thu ha dam mai lovin pial thleng hovin chulai puk chun tlo poem ti hriat tumin film khur tak chuan an che vel chun an bel chianga thom vunga chuan nim to tam dana hian an pal lem lo chu ni mel mei po che mila him don ani hi chuti rualin heta tang chuan zana thim to sia kho chung lam chu kan mu thei don lo ani hi an tia buang thanga chuan zanria bar zungila an kho boruak hre turin kan lut ve reng chule a lo tia chua thanga chuan thingfom na lam tur te lo zotin chaglama ken chola kan zanin tla tur chu mayang kein tui ka lo choenge a lo tia an thingfom an le nu po chuan buang thanga mel chu ron lang mai si lo chua thanga ngai thalo deuh chuan u buang thanga chu ron le thar yo mai a azuk cha sual te ni lo mo an ti wanga thom vunga po chu ngai thachi to lo ma se eng mati lo tura ngayang a tui choi nei a hla deuh po ni mai thei a lo ti maya chimi hnu lok chuan pasal tha buang thanga po ron thlengin chua thanga po a tho huai maya an mamo zual puiten khom fel hnu chuan ei terelin an buai zuya kalkong an tumbu khor te chun thuk phumin
an sare pai te nen chuan pur takin zan rian para zan ria par kham chuan an mei chem chu kilin vai bel zuk pa chuan an che le dan tur ten soi lai laya buang thanga chuan hei leng ho ar khuan nan chuan ala ma dewa tian in siamila an mut re tak tak main mi cheveng lamai zukal tengu ramwa kongbo wangin kan in soyanga ma se silai hi tu man lekri lawila an ti chuan an ni pani po chuan nial boi lovin puk chun chua santa har san to lo chuan pial thleng kot chua chun thlenga kho chung lam thom chun ngai changin buang thanga chuan an ral muang viawani don hi tiru ikalangu an ti chuan chua thanga chuan min lo ring hlel to kanom takin thim lai zela kalila alo tia buang thanga chuan nui hakin angai lo ngam pa deuh khan kalila zan thim hnuai po mikhwal kan ni tin hrelo tura ngayang alo tile mai sia ti chuan khotual mi yang mai ngam pa in phim khur tak chung si chuan kho chung lam panin an lut ta kho chu an lut fel ti chuan leng ho hun lani chi lo ma se atlai deuh to boka no pang pon to mu tur ponom lova kholai churin ai tak chuan a re ni nula le tlangwalin rim lim thom te ro chu mun then khata tang chuan hriat tur ala oma ti chuan pasal tha buang thanga kai hruaina hnuaya mi cheveng lam chun thlenga in pakhat kota chuan dingin thoman an ngai thla in chung lama thoma la oma wangin buang thanga chuan lu po dil masalo chuan tlengrel chun potol hroya bengcheng reng reng su ani lo chuan in thi ni mai an ti lut ngala tablum bel lo thu pitar pakhat le afanu niom tak chuan vau ngalin an bei se lo lutuk thilan hu wang ni mo chumi tanu fa po chuan chet na chang po hrelovin anom ngai chuan an om renga buang thanga te chuin chunga lutin tak takana kapi min hlau du su karon chet dana wang khan min ngai dam don nia an tileria an nelom theyang ber chuan an omin pitar chuan wala teu engma ke ni nu fa hian kan nei lova kan nun nei ro chumin zuwa sakram ro o alo tia thom vunga chuan kapi engma hlau su ka soita kang khan kan ram chu kong kan bowa kan ron lut satli mai nia ke ni zong fiam thui kan duwa karon fiam lut cheu kha ka ti palani an ti le nu chuan in khuwa hi tu khuang en reng renga an tia pitar chuan nia kan khuwa hi pial thleng ni in lo thang bilal na khuwa ni e lau mel zet chuan lo tia buang thanga chuan hei kapi kanon lut ngot mai sia tun lain ral mon lai te niem mi khwaltan hlom tem lo mo an ti le chuan pitar chuan ke ni ve chuan eng ma hi kan hreve tak tak lova kan ral mon lai tak chunin ka ria alo ti le maya a mela chuan a thla la muang lo hle ti po chiang mai thom vunga chuan ani le kapi in khuwa hian eng tiang rei nge runin ni to lo i hre thei mayem han en mai chuan run to ngai mel point pulova tin tum nei tak chuan zo na chuan zo tana ngoi te ka va hre mai lo em ka hria te ro chu kum masalam khan thing her khuwa kha kan tlangwal ten an run zo nin ka hria alo tia thom vunga chuan atuma hlotling ti hria in a mela thin rim nalan chhuat ti lo tur chuan in sum sham shama ani tak chu mole thing her khuwa chun va hup fu viau niang mo engwanga run ngot nge mon ni le inin kara thalo sa nge nia tinan zo thuphung le a pitar chuan ka soita kang khan ke ni hi chuan hria thi kan nei tam lo khopa an warun chan lam chu ka hre hau lo mai alo tia thom vunga chuan pitar mel chu luk taka enin engama soidu lo chu nei na hria ngoi te ka pi i hriat ang kha zep loin an soite an ti po chuan pitar chuan hriat a nei lo thuina lo chang tlat maya thom vunga chuan kapi kei hi thing her tlangwal thom vunga ka nia kam lo hlanin in tlangwal ten kan khuan runa tuna hian phuwa la tura ron chua kan ni an ti chuan chumi te nu fa chu hlawin an in kuang ngal chon mai
eng tin ma ti lo tur chuan an ngen nga la thom vunga chuan kan khuanon ru na chan chu min hril ula in ria tangte min hril chuan in him na tur ka ngai tu sak don cheunia ati ta ka chuan pitar chuan ni e tlangwal kan lal khian in lal ro thile dar kha ao wangani ber o me abak chueng ma hriat ka nei lo chu po chu mi soi ka hriat ve mai nia alo ti khur dara thom vunga chuan kapi ka hriat du chu min hril thowe in thu hriat po chu dik nge ka ringa zan in la line he khoi chho san ula in khuai mei wa pa kan chan tir don awangin in lo in thiar filim don nia an ti le char chuan buang thanga chuan pan mai turin hriat lo chuan khuwa tanga chimlam kong zo ula mual chuan khoin pan don nia chu kan khuwa ni ve thunga ta chuan in himang an ti chuan thom vunga chuan tikhan in him thei dan tur kan hril to chewa inom zel dan tur chuin thu ni tuna hian kan kalsan don chewa kan local ti hi midang hne na in soi ni vai chuan tu manan hum zo don lo cheu ti hi in lo hre don nia ati le hnu chuan in chun chua san ta phim khur taka kot chu alama chun le tin tlangwal then kha than to te chun nei ve boka an van nei siamin tu tengen ni chuan ngai ven lem lo khoral muang takan ni chuan van nei puyani harasan na to lova kot chuan thlen hnu chuan thom vunga chuan avan nei thla hle mai lungpui ro chu rang du dewani tin avai bel chuan lakaya pasal tha buang thanga chuan ma ni lama fel lo emo tumru ke manei hi chuan kan tum shekhar lo ma se ma ni kanin ria pa ngai takom hi harve thina nia alo tiliam maya chua thanga chuan ani chuan tihan mudre hun kan nga don ti na nge alo ti thunga buang thanga chuan oni mai e pu kan ki le buang barvel kha a ha thlang mai hei zan porei mai dona tu ma heng lai thleng chuan ron kalkaring to lo tin kot chua khonga tlai mai chu arota zan lai ar khon huna chuan thom vunga te chu khochung lu turin anin puwa cha tana buang thanga chuan tian phim khur takin kan lu tanga an lalin kan pan dingang ui point min bau mai theya chi ai lo tur tin an nau te chuan fuya khochung lam pan chuan phim khur takin an let le ta zanare to boka thom chu ring ma vio mai mel ma te khochung oman ni nen engemori hlek lama piang mai chu an hoi ra renga chuti lai chuan an ma an kalpel turin kota tang chuan pasal tha buang thanga hlau kang nge chuan uiron bau ta chiam mai thom vunga te chu ding ngalin buang thanga chuan ui chu ngam pa zet thian an pana chuti pa chuan an check lukin van nei na chuan lama tang ve tlat mai ui po chuan a mei hem nu chungin buang thanga lam chu ran pana buloron thlen chuan buang thanga chuan an chul thuakin ui po chuan a kalsan vele mai boka ti chuan lalin lampan boka kal lein harasan na dangan tok to lo lalin kotan thlen chuan thom vunga te chuan ding thap mai in chung lama chuan thomom lem lo ten ngai thla eng thoman hriat ta lova chuan thom vunga chuan hma hruain lalin kongka chuan an pot tola an chempui hum lai chu hum het sawin in chunga chuan an lut ta chua thanga po chuan zui lut ve ngalin buang thangai ro chuan a thian te pahnih chu lo venga thom vunga chuan khum puilam chu panin pial thleng lal tui taka nupui kianga lo mu chu tha ngal mai chu du de rumani ma se a hun lo ti hriain ain sum shama an lo ruam han lo kangin tui taka mu pial thleng lal ka chuan puan chia chuan an hup nana ani chuan tal ain a kwa betu tha chuan an hne boka engma chu ti theilo anu puile midang ten har lawan ngai chan ngial nu chuan engma thomom zui talova ti chuan pial thleng lal chu pu chuakin dailama chuan an kalpui ta nala mun fal dewan thlen chuan thom vunga chuan lal chung hatin a kan hno na chuan phora pial thleng lal chu tho huam mai thom vunga chuan
lalpa zan ina ichunga thil thleng te thut thi amak poi ti mai theya ama sain hretura ka du che chu he thil hi phubalak na ni ti lo hriala an ti chuan lal chuan enga ni eng phuba nge tu tengin ni alo tia auria chuan azam hau lo ti po chiang mai thom vunga chuan kei hi thing her tlangwal thom vunga ka nia kom lo hlana ka khoin lo ru na wangin phuba ka ron la don ani an ti le meu chuan thilom zia chu pial thleng lal thang bila chuan a hre thiam ta uar mai mani khuwa po veng him zo lo khan phuba la ka tu me te ron tiamo tlangwal dami thla helani chuan itum mi thulin in thiar filim mai ro alo latia thom vunga chuan engwanga kan khuwa ka ron run ngai ni inun nei ka kuta om ti thei ngil lo la an ti chuan pial thleng lal chun nui hakin atul ka tia karuna ni mai nang tlangwal naran chuta chapa thing her tlangwal mai le ngal ma hian kain soifia hi tul na ka shelove ala ti khar maya pasal tha thom vunga chuan engpo ni se inun hi ka zuwa don hau lo ti hriala chutiang kara chuan kan khoi run chan chu han soite tun chau ka zot leng che an ti vo deuh rai po chuan lal thang bila chuan lula chuatlat mai sia thom vunga chuan ato ke tin thang bila kutang pakhat chu an el tliak rop maya ana ti lutuk chu then chok mai thi ngal te kai lo bei sei ngo tange nuam sain ka thi tir don reng lo che nia ti pa chuan ana ka chuan an chui ngek maya lal thang bila chu tho hokin ana ti lutuk chu thlengoi ngoi mai thom vunga chuan itlangwal ten itisen faratanga anon zon chua cha bei sei reng su itisen hi chuti mai na chuak don lo tin thang bila dara chuan a chem pui hriam lo lam chuan an khong le chor maya lal thang bila na tilutuk chu a thlan fim chuan a bual ngal zoi mai buang thanga chuan zani na tan chuan tok sela kan puglama kani chho pui phot tengu nangin lal khalo chom chola thanga nen hian nu kanon thupang ati ta ka chuan thom vunga po chuan engma soi to lovin lal thang bila hne na chuan ikua mei wa pa changlai hi ilo thir don nia chumi nuwa a hlein ka hleparal thakang che tuna ri chuani dam ve hi langai ni tia aka chu hno sakle nu chuan a punola an tom na pu lam pan chuan a chho tanal nala ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga kan soi fo tong khan thon thu ziak tu te mi hring ve tho an ni na lai hi alang thina engamatia kan du khoplo na lai kan an soi te kha a om lutuka chuti kara ti sual liao te po hi om ve a chiar tu la hian kalo chiar diak thei bik lo box sia kan thu pui ngai bok in hriat thiam na kha apoi mo thina ni